Korinthon hnih bung 13. Chakna ah hian kan chhiar e. Rina chuan in awm emaw? Nangmahni ngei in chhin thin ula, nangmahni ngei in fiah thin rawh u. A nih loh leh nangmahni Isua Krista chu a awm tih nangmahni ngei in hre fiah lo em ni? Duh lo in nih nghal loh chuan. Rinna chuan in awm emaw nangmahni ngei in chhin thin ula, nangmahni ngei in fiah rawh u. Helaiah hian kan hriat lar ber chu nangmahni ngei in fiah rawh u tih hi a ni a. Mahse a hma zawkah hian in chhin thin ula, in chhin hi a hmasa zawk lo. Inchhin hi kan kal pel siah mai infiah tih ah hian rinna in awm em? Nangmahni nge infiah ro tih kha kan ti thin. Mahse infiah hma hian inchhin hi la awm tawp tih chu kan sawi lar lo zawk hi a lo pawimawh phian zawk thin leh nghal a. Chuvangin ringtu vawiinah hian ringtu kan nihna chu chhin thin tur a ni. Chhin thin. Pathian thuin ringtu kan nihna chu rinna chuan kan awm leh awm loh chu inchhin thin tur a ni. Vawikhat chu Orissa Kerala-a Bible College-a BD zirlai an final year tawh a ni. A hmasa berin thingtlangah kan kal dawn nia, thingtlang conference i hmang e i rawn lang a nih hi i van nei hle mai, thingtlang conference dah kan kal dawn nia. Chuan Orissa thingtlang Kohhran conference naah chuan kan kal ta a ni, kan kal dun a. Conference kan neih naah chuan kual laiah hian ni a tam khawp mai a, heng laiah hian changkang ve lo a, chung zarah chuan mau eh hnim hnah khatiang ang kha hnah thel kha kan tah mai a, chhung hnuaiin a thaihna tur ang kha. Tah chuan mipui an tam ve khawp mai, a sang tel ve chu ni ve tho mai, kan khawmpui thingtlang khawmpui pawh. Mahse, ringlo mite khua te, ringlo mite tam tak na hmun a nih vang khan ramhuai man kha an awm ta fo mai a nih chu awm ngai lo. Ramhuai man kha an rawn che tak tak ta. Tah chuan chu BD zirlai pa chu hele ramhuai man an tam ta khawp mai. I hnawhchhuah sak a ngai a ni. An hlau em em khawp. Ka la ti ngai miah lo. Tiang ram mawi hman luchuk ah khan kut kan la, Isua hmingin thu pe la chhuak mai a. Aw ram pastor min hrethiam, ka la ti ngai miah tiang hi thlarau lampang thil pek ka dawn lo lampang tak a ni. Thlarau lampang thil pek a ni ve nen, Marka bung 16 thaichhiar lo min chang sak pariat a. Heng chhinchhiahna hian ringtu chu zui zel ang. Ka hmingin rambuai te an lo chhuak a, damlo te chu a kut an nghat an an dam zel a, thihna tur eng pawh awm che la engmah an ti lo. Heng chhinchhiahna te hian pastor te chu zui zel ang a ti nge, evangelist chu zui zel ang a ti nge, ringtu chu zui zel ang a ti? Ringtu chu zui zel a ni a, ringtu i ni em? Ni e. Chu chu tling te la lo, thawk chhuak thei te la lo. Mahse a zam em avang khan kan han hual ta a. Awle nih chuan ka lu chung a chu dam lo chu rambuai man chu ka man ta a. Ka lu kut chungah hian i kut ka rawh. Tah chuan ka va dah ta a kut chu. Tah chuan a ni chuan a kut a rawn dah ta ka chungah chuan, ka kut chungah chuan. Chuan sawi rawh le, Isua hmingin thu ka pe a che, nang ram mawi pawh hlawh teh u, he nu ka chhung atangin chhuak ro ti rawh le. Zam khawp mai a, mahse an ti ve mai bawk. Sawi leh rawh, a vawihnihna chuan ai a ring deuh hlek a. Sawi leh rawh vawi khat. Vawi thumna chuan ring tawk rilru hetah chhungril atanga rawn chhuak tih ngawih hriat ngawih ngawih hian a rawn au chhuak ve ta. A vawi thumna chuan ramhuai man chu a tlu tawp khur chawr chawr kut ka peng ka kai tho a, Lalisua ti dam tak chu. Mahse ka ke hnuaiah min rawn bawk tur a lawm te sawi. Chu chu ramhuai man kha ka nawt chhuak thei ni, a nawt chhuak a ni tih an hriat khan a lawm em em. Kum li chhunga BD ka zirlai kha ka lawm zawk, helaia kar khat ka lawm hi a ti ta. Tunah chuan BD zir zawh hnuah chuan Western Orissa ramah hian rawng a pawl a, Kohhran engzat tak zawng din tawh ang missionary ropui lutuk a ni tunah hian. Amah hmangin Lalpan thil nasa rinnaah chuan kan awm leh awm loh chhin tur hi chu chhin ngam tur. Mite tih tur chauh maw kan tih hi kan tih tur lo ni, ringtute chanvo hi ti ve mai tur. Ringtu kan nihna kha kan chhin ve tur. Chuvah huaisen taka kan chet ngam hi a lo pawimawh khawp mai. Rawngbawlnaah pawh hian, kan ringtu nunah pawh hian keiniah chuan hriatna chinah hian a tawp tlangpui thin a. Hriatnaah hian kan duh tawk a ngaihnawm hi kan ti em em a. Pathian thu thiam tak mai chuan an sawi ngaihnawm kan ti a duh tawk leh deuh mai thin ka lo. Biakin kan pel a, biakin pelah chuan kan theihnghilh leh lo. Engati nge kan tih chuan kan chhin ngai lo. Rinna kan awm leh awm lo kha kan chhin ngai lo. Kan practice ngai lo tihna a ni. Practice ngai lo. Ka kal nem ve ta fu mai rawng hawl hian a Myanmar ramah pawh hian ka kal kum tin ve ziah mai. Pathian khawngaihna zarah a lut chho ve sek mai kum. Mi lo hmu tawng tam tak hi chuan hma kuma i lo kal khan, ni kuma i lo kal khan i thusawi te khan ngaithla ve a. I thusawi pakhat ka hriat reng chu. Thusang khat kan sawi lai khan pakhat kan hriat kha lo awm thin a, a va lo awm em? Thusang khat zinga pakhat kal pawh min lo la hriat sak kha a va lo awm teh lul em tiraw? Mahse ka lo hriat chu chu tehkhin thu kan sawi te kha lo nia. Ka fiam thu sawi te kha lo nia. A ho ta mang e aw. Kan fiamthu sawi khawi lai ni pakhat emaw kha an lo hre reng te kha lo ni. Kha nu pakhat chanchin i sawi kha a lawm awm dan hi va lawm awm lo em ve aw. Chu chu a ni, tunah pawh hian heti lai hian awt chhang vek khawpin kan han au tak na a, Paul in chuan a theihnghilh leh mek. Zanin a rawn kal leh ula, vawiin a sawi kha nge ni kha ti ula, sawi leh thei tur ber chu. Chuvang chuan kan hre fek dawn lo tih chu ka chiang. Amaherawh chu rinna erawh chuan practice chhin tur tam tak a awm tlat. Chumi chu i chhin thin khan Pathian pawhin a practical lo hi chu a lawm vak lo nen Malakia chu bungli thu ah te Mi han fiah teh u tih hi chu Pathian chu min fiah lo. Malsawmna chhiar sen loh hian ka vu dawn chu nge dawn lo chu min han fiah teh u. Pathian pawh chuan a practical in a min cho a ni chu. Malsawmna chhiar sen loh ka vu dawn chu nge dawn lo chu. A inring khiau khiau hle mai ta. Malsawmna min vur chu min an fiah teh u. Ka vur dawn chu nge vur dawn lo chu. Chuti chung pawh chuan kan fiah tha ngam reng. Sawma pakhat kan pe a ropui lutuk. Kan pek dawn hian enge kan tih? Dan anga pek theih a ni. Mahse rinna a pek. Dan ang pe ni loin rinna in pe rawh. I sawma pakhat chuan awmzia nei zawk. Nang chuan pek tur a nih avanga pe i ni. Mahse chu chu Pathian lo chuan dan thu zawm famkim na ringawt a ni. Mahse tunah chuan i pek dan ki a thlak. I sawma pakhat pawh kha rinna thlai chi i duh ang tluk khan rinna in Pathian hnenah i zawk i duh dawn a ni chu. A chhan chu amah a sawi chu. Chu malsawma pakhat, Lalpa, he nangmah rinna in he thlai chi ang maiin he sawma pakhat hi i thu awi in kan pe e. Nangin kan chhungkua bak hi chu ro min rel sak ang che. He mi atanga lo chhuak tur ka hmuh hian Lalpa lawm thu ka hrilh ang che. A lo chhuak tur rinna awmzia ah chuan kan hmuh a ni lo, mahse a lo kal dawn tih hriat a ni. Chu rinna ang tak takah chuan a ni. Chuvang chuan kan hmuh hma hauhin lawm thu kan sawi thei thin a ni. Kan mitin a hmuh hma hauh hian chu chu khaw Pathian dan leh khawvel dan lo in kawl kalh hna a ni a, khawvel chuan a hmuh phawt ah lawm thu sawi thin a. Mahse Pathian ah chuan rinna in kan hmuh phawt a lawm thu kan sawi thin, chu chu takin a rawn pum zui thin. Chuvangin hmu phawt la ni lovin ring phawt la chuan i hmu ang tih. Ring hmu lova ring apiang te chu van nei ber a ni tih hla kan sak thin. Hmu lova la hmu lova ring apiang te chu. Chumi awmzia chu rinna in i hmuh phawt in mi tisa mit in a hnuah an chawp. Chuan keimahni ah hian chu chu harsatna lo thleng thin a. Keini chuan keimahni tisa mit hi thlarau mit aiin kan chhawr tangkai leh lutuk, kan che lek lutuk a ni. Kan tisa mit te, kan tisa beng hriatna hi thlarau hriatna aiin, tisa mit hmuhna hi thlarau mit varna aiin kan ngaipawimawh lutuk. Chuan i tisa mit in a hmuh hmain i thlarau mit in a hmuh chuan chu chu chet chhuah pui rawh. I tisa beng in a hriat hmain thlarau in hriat chuan chu chu chet chhuah pui thin rawh. Chu chu taksa in a zui dawn a nih chuan. Pu Lalchungnunga khian ka pa khian Durtlang damdawiin ah Sangkachukua 64 khan zeng in a awm. Zenga dam dan chu hei Mizo fate khawvel ah chuan hre lo kan awm awm lo ve. Pathian mi ropui a ni a. Anin min sawi dan, a ziak dan emaw ka hre lo, ama min hrilh dan. Chutah chuan a chhungte zawng zawng pawhin thi tura an ngaih vek a ni. A taksa pangkhing zawng zawng hi a zeng vek tawh a. Chuvang chuan kum li chhung damdawiin a awm vangin ruh hi hunin a tuam a ni ringawt, a cher lutuk a. Amahin a inher thei lo a, tah chuan a lo rei tak lah chuan a ke ding lam phei chuan na pawh a tawh lo, thi tawh. A ke ding lam chu thi tawh. Mahse chung lai chuan vawiin ang hian facility tha, doctor thil engmah thiamna a la sang lo, hmanrua leh bungrua engmah la nei tha lo. Chung lai chuan doctor te pawh chuan heti lai a ruh zawng zawng present ti na lut na lutuk kha reh theih nan chuan lungtum nge ni lung an dah an rawh sa chu kha chuan an dep mai mai doctor te pawh. Chuan chumi lai ngei pawh chuan a helai tawn tawn ah hian lungin a der rum mai ni chu lungsai che thei tawh lo reng a ngaihtuahna chiah chu a la fing a ni. Chuan a chhungte pawhin ka chhungte zawng zawng hian kil tin atangin ka thih thawm kha an lo nghak tawp mai. Inawmpui sen chi pawh an lo thingtlang hnathawk mite ei zawng te lo ngai si a. Chuan hmun tin atangin Thihna information hriattirna khan lo nghak chiah deuh chu hriattirna khan lo nghak. Chutah chuan vawikhat chu Pathian aw ka ta tlat. Tho la, i awm phah la la, ke in kal rawh tih tur chu lo thleng ta. Tho la, i awm phah la la, ke in kal rawh. Chuta lo lut hmasa ber chu engtin nge engtin nge ka kal ang? Che thei lo, thut pawh mahni thu thei lo chu deuh ka. Chu chu zawhna hmasa ber lo thleng a ni. Mahse Pathian thu chuan a rawn khawih anga, a rawn zut anga, a dam hnu a kal ang tin Pathian thu chuan tho la, i awm phah la a thleng ta. Hei hi Pathian thu zawm dan dik tak hi kan hrethiam lo thin. Keini chuan tisa lama rawn lang chhuak hmasa phawt hnuah thlarau lam hian a zui dawn emaw kan ti thin. Chu chu ta ni. Tah chuan ka rilru Lalpa in tir ka kal a, tir ka thawh a. Tah chuan thil pakhat Pathian thu ni bawk a lo lang leh a, chu chu eng nge? Tu pawh amah ring chuan mualpho lo. Chutah chiah chuan Pathian thuin kal rawh, tho rawh a tih tlat avang khan tho thut ta mai a nih chu. Tho ta, engmah che thei lo, a hma che thei lo kha a ding ta a ni. Damdawiin a nih vangin a bul velah pawh chuan damlo dang pawh an mu thup tawh. Engatinge, engatinge lo ti tuar tuar mai. Keiin a kal ta, Lal Isuan min ti dam tawh. Nurse pakhat a lo tlan vat a rawn hmu a, Mu leh lo, mu leh lo, kan mu dawn tawh lo. Lal Isua min ti dam. Thenkhat a rawn au a, Mu vat rawh, a aia nasa leh zual i aw lo thleng phah ang, i nat zual leh phah ang. Kan nat zual dawn lo, Lal Isua min ti dam tawh. Kal lui tlat mai. Chumi ni atang chuan khumah natna khumah ka mu leh tawh lo tih Lalpan a ti dam chuan dam ta. A cher lutuk te kha. Pathian in chumi ni atang chuan ti dam ta. Tah chuan Pathian thatna chaw te a rawn ei ta a, a taksa chu a rawn chak ta. Pathian ti dam hlawm ah chuan. Chu mi damna thu chu lehkha an thawn ta lung lei zo tlang. A nu leh pa an va dam an la dam lai a. A naute, a u te an awm bawk a. Tah chuan lehkha an va thawn ta. Tah chuan. Pa ber chuan thihna lehkha a thi ta ngei a ni tih lehkha kha an dawng a maw tih kha lehkha chu nang chhiar rawh, nang chhiar rawh. A rawn thawn na lah kha Durtlang Hospital atangin tih kha a ni bawk si. Nang chhiar rawh a ni ti phawt a ni. Chhiar lam khan awm mai lo. Tah chuan pa ber chuan khawi nge kan chhiar a ni ti ta. An chhiar. A thih thu dam an dawng dawn maw tih kha dam thu khan a chhiar thei lo, a mittui tam tak nghal zet zet. A thi ta ngei emaw tih khan an unau zir pawh ber chuan lehkha chu an lak sak, khawi keimah kan chhiar ange, kan chhiar hi nge chhiar thei lo, a pa chu tap zet zet si. A upa ber pawh chuan an lam, an chhiar mai tur te khan en kha. Lalpan min ti dam ta tih a lo ziak si si. Ani pawh chu chhiar thei, chhiar ri thei lo chuan tap leh ta. A thi ta ngei emaw tih chuan naute dang chu lo tap ta luah. Midang pawh chu tap vek. Mahse a thih thu kha lo ni der si lo, a dam thu. Tah chuan a hma hringtu ngei a pa chu Aizawlah chuan hmu tur a lo kal ta. A rawn khit a tianga a rawn hmuh chuan Durtlang compound damdawi compound chuan Pathian thu a fapa chuan lo sawi tawh a. A pa chu la tak atanga min rawn puin aw rawl thlen a rawn tap hum hum mai. Lalpan thil a tih hian mihring thisen hian a zo ngai lo. Lawm avang hian mittui a tla lo thei lo. Kan mittui hian kan taksa pachang mihring a inpachang thei ngai lo. Mihring hi a inti rolung tak tak thei ngai lo. Ka nu leh pa thih pawn ka tap lo pawh ti pawh thin lo hi Pathian thlarau in an khawih chuan an tap suih suih mai lawm avang hian. Khawvel thil zawng zawng ai thil hi theih leh ropui ber chu kan Pathian thlarau in mi a khawih hian a lo chu chu a lo nasa em em a ni. Chuvang chuan a ni, ka sawi duh tak ber chu rinna ah chuan kan awm leh awm lo kha infiah a um kan ti a, inchhin thin rawh tih kha hmasa zawk kan ti a. Rinna ah chuan kan awm leh awm loh kha chhin thin lo. Nangmah ni ngei in chhin lo. Mi dang a ni lo. Nangmah ngei. Chu chu rinna a ke pen kan ti. Pathian thu kan ngaihtuah eng a ti nge? Bible hi ka han chhiar thin a, nangni pawn in chhiar thin. Ngaihnawm tak mai tam mai ta rawh. Isuan a tih dang ho kha Yom phah la la keiin kal rawh a ti. Aw, hei Lalpa i hria lo mawle aw, kum 38 lai ta kal thei lo ka hmunin a na na a, min ti dam phawt la ka kal ang chu an ti reng reng lo. Pathian thu an awi chiah khan an dam na, practical a an awi a, practical a an inchhin a, an chet chiah khan. Keini ngaihdanah chuan phar namana thinlung ang chiah kha ni mai. Zawlnei chuan phar a ni a, zawlnei a va pan chuan zawlnei chuan a lo chhuak ang a, a Pathian chuan ko ang a, ka chungah tian tian a kut te a rawn ti vel ang a, ka hna te a rawn zut ang a tah chuan ka. dam dawn emaw a lo tih lai khan Zawlnei chuan Jordan lui a vek mawlh a. A ho ta mang auh ta. A ho lutuk avang khan mai mai chu kei sipai za hotu te a lo chhuak ang a, a Pathian chu kovin min tawngtai a, ka lu chungah te a ka na te pawh chu a rawn khawih ve dawn a Pathian mi va nam nul Jordan lui aia lui thianghlim kan ngah lutuk kan ramah pawh inbual a fai thei ni se chuan hmana hmana ka inbual tawng chu Mahse, Pathian a ni a chhiah loh khan Lalpa ka pu zawh nei khan thil nasa tak tih tir chak che la, i ti tho dawn lo mi? Va inbual rawh tih ringawt mai te chu a awlsam zawk mai lo, a ti awm reng zawng lo mi? Thu awih mai awm alawm an ngaihtuah. Jordan ve vawi sarih va indim chu thil har tak a lo ni reng reng. Tih theih loh kha Pathianin mi a tihtir ngai. Kan tih theih loh ti rawh a tih khan thu awih na chiah kan lo ni. A nep em mai kan tih thinna lai hian ni. Nep te amaw kan tihna lai hi Pathian hmel lo lanna lo ni thin si. Chu chu lo hre lo hian mi tam takin vantir koh hi kan lo thlen thin. Kan hre lo, kan lo hai thin a lo lo a lo nia ni. Kan ngaihdan ang khan ro kan rel nasa tuk thin avang lo. Chuvangin zawl nei chu Jordan lui ah mai haw rawh. Vawi sarih mai hnim rawh tia a in hnim ta tak chuan a lo thianghlim ta, a lo dam ta than thu ni chu. Khalaiah khan thu lo thleng ah khan ti rawh a tih kha ti mai kha ni thin. Keini ah chuan dam phawt, hmuh phawt, hriat phawt, feel kan taksa feeling kha phawt kha kan zawk thin. Mahse nia zawng phawt rawh, awi phawt rawh tah chuan i hmu mai thei. Jordan lui kan dawn khan i ti nge? Jordan lui hi kan rawh ule, helai hmunah hian in awm rei ta lutuk e. Chuvang chuan Jordan lui hi kan rawh ule tih Lalpa thu lo thleng a. Upa ho chuan kan kan dawn ta. Jordan lui chu kamah chuan an ding a, a la mar put. A danglam lo. Mosia tiang lettu, tuipui sen a sat sat kaktu a kha awm tawh lo. Jordan lui hma kam ah khan an ding a ni. Tah chuan tuipui kal ah chuan Jordan lui kai duh chuan an kal ta. Khi ruak tuipui zawng zawng kha a champun mai si a. Tin tak chuan lai kai a kam ah an thleng a, tuipui bul ah tuiin a chim chin bul ah an awm lai pawh chuan a la ngai reng a ni. A la danglam chuang lo. An ke pen tura an ke lek lai pawh khan a la kap chuang lo. Tuipui chunga ke lek tawh meuh pawh khan a la kap chuang lo. Mahse an an rah chiah khan, an rah chinah khan tuipui kha lo kap ta. Chu chu ni rinna in i rah piang i ram a nei ang tih awmzia hi chu. Chuvang chuan keimahni ngei rinna kan chhin thin tur hi lo kan rawn hmang bawk hi. Keimahni ngei hian a tak ngei a kan chhin thin tur hi a ni. Chuvang ringtu nun chu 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 ni chu. Dai ve nge ni sai lo te hlai dai ve teh te mi dai turin min tih kha dai ve deuh tlai nen le chu chu rinna awmzia i pen dan tur a ni chu hlauh tur i lo ni chu khawvela zai thiam ber pawh hian ni sela a vawikhat zaina chuan engmah in hrilh An bul tan dan zawng zawng hi a chhutpui ta ila maw? Chuvangin khawvela thusawi thiam ber te India ram Father of Nation an ti a, Mahatma Gandhi pawh thusawi pawh thiam. Thenkhat te phei chuan thusawi pawh thiam lo mipui hma, mahse an duhna khan Tul an tihna khan ram politics avanga ram zalen a duhna khan mipui hma chu sawi turin an mang anga ṭiau vut chungah te mipui anga ngaiin thu sawi tlawk ṭhin. Chuti khawp chuan practical in hman a, a tawpah chuan khawvela mipui hneh thei ber, khawvela thusawi thiam ber, khawvela mi thinlung rilru hneh thei ber. hi an lo ni thin. A political zawng tak hi. Thlarau lamah lek phei chuan thlarau a awmpuitu avang khan kan rilru Pathianin talent min pek te, thlarau lam thil pek min pek te chheng bak tur hian tumah dang an pawimawh ang, nangmah chu. Nangmah chu i ke pen rinna i inchhin chhoh zel khan chutah chuan i hmu mai ang. Chu chu a ni. Kan tih loh avang hian Pathian thil pek rohlu tak mai kan kawl thei tam tak chu kan dahpui ek lo chauh dawn a ni. Chuan chet chhuahpui miten min ngaichang reng a, min zah em em chung pawh khan kan la engmah lo awm mai. Pu Malsawm Kawlnia hian hrial maw hre lo. Malsawm Kawlnia chuan Mizo ho zingah chuan han thu ber tum phawt mai la, kan thu ber zel mai ni. A chhan chu Mizo awmkhawm tah chuan pa sawma la awmkhawm chuan pakua hi chu engmah nih va tum lem lo. Engmah tih tum lem lo awm kal hi lo ni vek. Ka pa in ti thu ber ila kan thu ber zel. Engmah tih tum lo kal ve mai mai hi a tam zawk an ni siah hle. Chuvang chuanin ti thu ila kan thu ber zel. An inthlanna pawh tunge president tunge ni ang an ti an tia. Ilkhat atang chuan tunge President ang tih tih ngai em ni? Hmel te hi min rawn en ta che u. President hmel chu hmu nghal mai lo mi? A President em? Pui deuh a si. Hmel ah te pawh hian a support ve deuh hi ngai alawm a ti. Tah chuan ai lungawi hle a ni maw hmel ah chu chuan. Hmel pawhin a support ve deuh ngai alawm. Chu chuan a nihna rahna hmang chin zel ama pen ang zel khan kan lo ni mai mai tak tak a ni. Chu chu Lal Isua'n Pathian thu pawh min hriat sak a, tirhkoh Paula pawhin rinna ah hian rinna thu kan sawi tam em em mai a, mahse Ramhuai te an rawn chhuak a, damlo te chu an thleng a, rul te kut in la a, rul awmna hmun ruat rawh helai hi. Pulpit tlang atang chuan nuam deuh mai ni si, rul awmna hmunah khan a practical chauh dawn a. Ramhuai awmna hmunah khan Biakin pulpit tlangah chuan ramhuai te hmun chuan a tihsawi chu nuam deuh si. Ramhuai man awm mang em Biakin chhungah khan. Ramhuai man awmna hmunah khan a ni kal tur. Chu tak chu ni, a awm lohna hmun atang hian a chanchin hi kan ral sawi tam lutuk thin a. Practical leh theory hi kan hre hrang thin lo Pathian thuai. A hmanna hunah hian Kan la hmang ngam leh si lo, pulpit tlangah chauh hian kan hmang ngam thin a, awm lohna hmunah hian. Chu chu vawiinah chuan kan zir chu atana ka duh chu rinna ah kan awm em? In nangmahni ngei inchhin thin pawh a ni. Chuan nangmahni ngei infiah thin, infiah chungchang chu kan sawi tawh lo mai ang, kan hun kan nei tawh lo. Pathianin kan zan tan malsawm rawh se. Amen. Le.